Film in tran na chuan Americano pang pakhat mai ka chu tuya atla a kum som thum le pani nuwa China rama bu chin na hmuna a har chuak nola bu hmuna chuan kalkual zelin bazar hmun athlenga bazara chuan Chinese nu pakhat chuan mai ka hna chuan nangma enge diklo ti in azota anpa chuan khoya nge inu le pa ti in azot ve boka mai ka chuan mak atti hle a ni kho helovin atluzuya police hena an hruaya police se chuan US embassy hena an hlana US embassy a thokte chuan America rama an thon ho a buai thak em chu mai ka chuan passport emo ID emo ani na hriat theina tur engma anei lova police ho chuan kidnap ani an ring tabera agent panhi te chuan thei top chuin US state shanga thu nei tu te su an bekwala no pang bo an omle omlo chu an zot chik le a agent zone chuan anu le pa an mu nge theinan chuan thei top a chua puya no pang hne na chuan an khuwa chu chu turin a hrila no pang chuan arcadia ti in a chua zone chuan chulai khuwa police thu nei tu te chu a be popa police thu nei tu te chuan chutiang no pang bo chu an hriat lo thu le an om mia lo thu in an changa amai ro chu agent chu beidong lovin chu no pang chu anu le pa mu nge theinan chu khuwa chu apan puya no pangina anu le pa chen na mun nia hriat pan chuan an pani chuan an in khal chuak ta a anu le pa chu zon chua pui nge chu atuma no pang chu beise na thar pek le chu atum ru hle a anu le pa chen na mun nge ya hriat a chuan an thlenga doorbell chu a meta putar tak pakhat hi aron chuaka chu putar hne na chuan afapa a bole bolo thu chu azota putar chuan afapa a bolo thu in a changa zona chuan mun diklawa an kal nianga in chulai mun chu chuasan atuma chuti mek lai chuan no pang chu abiruk na munatang chuan aron tlan chuaka putar chu avuan chota kalsan chu atum lo hlea putar chuan mak atin abang bo hlea chuti lai tak chuan putar nu pui chuan an thom chu a hria aron zom ve a no pang a mu chuan kumsom thum le pani kalta an fapa bo chu angai tu leta an hun ton me chu mak ati in angai na a hrelo hle a agent zone hena chuan putar chuan kumriat mi ani lain an fapa chu tuin alen bo thu a hrila kumsom thum le pani nuwa an nuna aron kirle chu oi harsa ati thu chu asoya anu chuan a fapa chu ngun takin a ena akuta te chuan a khoi sak boka in sum zolowin a fapa aron kirle awang chuan amit tui hial tla a ahlim em boka a pasal ero chuan chung thil thleng a mu chuan alungai em thunga angai na takpo a hrelo thung ani apa chuan kumsom thum pani kalta an fapathito mak taka aron let le chu an chung ko tan hlimna tur nge an chia ani chu a hrethiam theilowa a fapa ani tak takem ti chuan aril ru chu ati buai hle ani zona chuan thil cheng danglam tak chu chui zelin kumsom thum le pani kalta a thalak te chu a en kola chulai hmuna serif chuan chu chanchin mak danglam tak chu hria in an chen na hmun chu a thleng ve a serif chuan no pang thalak chu lek chuakin engwanga in fapa adam reng thu hi soilo nge in ni ti in azota chung thu an hria chuan an lungai hle a putar chuan a unau pa serif chu nialin thilom zia chu hrilfi atuma chuti lai tak chuan no pang chu tluin mak takin a khur hloka zona chuan no pang chu pomin manmo takin damdo in an pana meiche doctor chuan film khur takin a en vela doctor chuan a om vel chu a en dika no pang taksa atang chuan sound reng a hre theilowa doctor chuan a rishiat na khol chu a chia ngain asiam mala reilo te hnuwa chuan asiam tha no pang taksa tanga chuak sound po chu a hre theita a zona chuan phone mangin female supervisor chu abia no pang nu le pa te chu gumsom ruk chuang an ni to a DNA test manga chui turin thuron a
pe a phone chu da in doctor hne na chuan DNA test nei mei turin atita a zana chuan no pang chuan pon lama light eng chu a en renga atu ka chuan no pang chu a bowa police le apa te chuan an zong chia ma ato pa chuan thing mun phakata chuan an fa pa chu an hmuwa na satakin an zuya no pang chu tlan chia in apa le police chuan an zuya na ator non le chu an hlawa apa ina lai chuan apa ne na an in fiam lai te chu a hre chuaka apa chu chawin a hlei thei talova no pang chuan thingkua chu zenin atoi thu ruk chu ala chuaka mak takin hun tam tak liam ta a hriat na chu tlemin anei let le ta a anu chuan no pang chu a thei to pin a en kol zela adua piang chu ati sak mia apa ero chuan ngai thei lovin ramhuai ril tram reng angai mia adai control chu adua voi khata cho tam tak a ei thin te chu angai dan ani lo hlea anu ero chuan chutianga a ompo chuan a tan zela zona ero chuan chu no pang ni na dik tak chu chui chua chu alatum ru hlea no pang le anu le pa te chu beronin an ina chuan aron leng le a no pang hne na chuan hun kalta te azota no pang chuan ani chan atum lai chu aron langa rap sualin tuya chuan atla a tui chuan lenin a har chuale meu chuan chaina ho bu muna a har chuaka chung thila riat chuan chan thei lo zo na chuan atibuaya apa po chuan afapa ani chu aring le ta dewa apa chuan afapa chu ama nge in thana phum thu chu asoya than po ala om thu chu asoya than en tur chuan an vai mei chuan thana chuan an kalta a kuang an lak chua an en nak chuan afapa ruang chu alo la oma mak an titol tola asan chu an fapa ninge an khriat jok chu in lama chuan nungdamin ala om miawa an hril hai tlang hle ani zona chuan korthem chu la thla in a in ton vela alo inang chia boka angai tu ngial nu po chuan chu huna thil thleng chu a hre thiam lo tola anun chu zona hlirin akhata chuti lai mek chuan no pang chu ron langin thana an kal thu a chuan zona te azot let ta hlawa zona po chuan mak ati hlea an fa pa chu football khel turin an hruaya no pang dang te chu an nu te chuanin an ko rang diata an thian pa chu ramhuai ani thu te chu an hrila a chanchin an chu an khuwa chuan adar ne hlea zan tlai to taka chuan no pang ho chuan an ron chuna enga mu chuan buai zuin ama a buai ang chia chuan a buai le ta apa chuan no pang ho chu a dara hundang dei ron langin an khuwa chuan kumsom pathum kalta thito papakhat chu aron kir le a aruang an hal na po chu bom duma anda thathlapa afanu chuan apa aron kir le chu ahlim ema apa unaw pa ero chuan oi thei lovin chu chanchin maktak chu zona te hena chuan asoya mi pahni te chuan kumtam fe an thi nuwa an khuwa chu an tlo le a chung thil te chuan tibuain zona le doctor chuan no pang thi na mun chu an pana thilom theite an soidu na chuti mek lai chuan thi na tanga ron kir le khan thing mun chu apana helai huna hian an beng rok na poisa te chu alo phum alo ni a hun kalta aron langa an beng rok lai chu aron langa thing huna poisa a phum zo nuwa chuan heart attack in atlua athizuya nungdama alet le nuwa chuan an poisa phum na mun chu a haya ma se mak takin eng ma alo om lova thinrim takin athil ti puipa in chu apana tubo mang chuan chu pha chu huat nana satak pai chungin avohlum zuita a police te chuan man ngei tumin an zonga ato pa chuan hual betin an mana afanu po chuan apa thil ti sual chu tuarin anna achan pha ve boka zana chuan agent zone chuan chu pa chu jela chuan mu atuma afanu po chuan apa tan chuan thei top chua zel chu atuma
chutia John ane na anin biak lai chuan chu pa chu abo deya chui zui ngai na reng a om talova no pangpo chu mak takin thina bok chuan akir le ta a he channel hi khonge min subscribe sak turin kange na cheu